A hri ni loin amah hi a taksa lampang harsatna awm avangin nikum October thla September October thla vel atang khan kan enkawl char char a tichuan Tihianin naute rawn nei tha takin chu a na chu rawn chhuak leh a, tihian a pui a thi a, a hma a naute hmut a chak a, a pui dam lo, an zim buai an zim buai thin kha, tihianin a pui an thih takah chuan a naute te hian a pui hi an ui a, a chung an bawh thap mai niin khawngaih thlak khawp mai. Hemi te nen hian unau an ni a hei heng hi ho nena ni hnih a inthau kha an ni a heng te hi chu tlemin an u hret a a dang hi chu an tha vek a ni mak ve khawp mai tihian a chungah an mu thap mai a ni.